Awle, TL Handloom i lo hre tawh ngai em? Hrangbana College leh Chanmari Biakin bula awm a ni a. Anni hnenah hian kut tah te, power loom te chi hrang hrang mai Mizo thuamhnaw mawi tak tak a siam. Design mawi tak takin an rawn chhuah a, bag te, thi hna te, thi val te, tin ngo te kherh puan chi hrang hrang leh vakiria ten khum beu kan tih te leh painting banga tar chi te leh fridge magnet te thil tam tak mai kha an lo nei a. Tunah hian kan tlan phei mek a helai hi Zarkawt an thei zawrhna Millennium Centre vel phei kha a ni a kan tlan zel a hetia kan tlan zel hian Chanmari biakin kan va thlen dawn chiah khan a chhak lamah Hrangbana College a lo awm a, chumi opposite ah chuan TL Handloom tih hi a lo inziak ang a, chutah chuan Mizo thuamhnaw chi hrang hrang chapchar kut atan atang mawi tak tak mai chapchar kut atana hak chi te tin Mizo pa ina kan hak chi jacket waistcoat kan tih te mawi tak tak mai hmeichhia tana waistcoat mawi tak tak mai pawh kha an lo nei a va kal a va tlawh ve ngei rawh i inchhir lovang thil chi hrang hrang an nei a dawr an nuam em em a a dawr neitu te hi an friendly. Mi dawr tur khan an lo inpe zo em em a. PL Handloom Hrangbana College opposite chiah ah hian hei Mizo hnam hnam thil ipte te puan te painting te thi hna thi val etc a tam lutuk bag ni se emaw aw khum beu te pawh a awm a chuan helai an neitu nu a awm a chuan helai hi mi present atana thil tha tak tak mai thul te. Chuan painting tha tak tak mai wall a dah tur te leh bawm bawm in hei puan hi an nei mawi em em a hei hnam dang pawhin an rawn dawr thin a aw e khai khai mizo puan an lei dawn nih hmel aw are you gonna buy for this umm hei mizo puan an awm leih leih mai a aw khulai khuan a wholesale te pawn an pe a chuan he lamah hian hei mizoram te thul te aw a awm bawk a. Helai hi jacket ni se mawi em em vek mai a chaw puan chei ni phei chu a tam in a tam mai an ngah em em mai ni chu aw hei an ni pawn a mawi an tia an lo la ve mawlh mawlh a ni hi vai ho pawn an lo la ve mawlh mawlh mawi an ti hei aw hetah hi fridge magnet te pawh a awm a aw chuan keychain te e khai keychain te pawh a nalh hi hei e Mizoram hriat reng nan aw keychain tha tak tak. an lo nei bawk a chuan helai ah hian dar khuang kan tih ang chi te seki fridge magnet an lo nei a ni heng te hi chuan helai te pawh hian bag te nalh deuh deuh mai cute lutuk tak tak hei heta hian an nei a aw keychain a mawi tawp thang teng te kha seki a nia heng te hi chuan helai hi e khaisa um bur te dar khuang te ah in van nei tha em em aw e lo lut ula lo kal ula in duh duh thlan tur a awm. Aw helai kan chibai te ka va lawm ve kei min lo ngaihsan aw chibai chibai hei ka lo video cheu ti khan aw ro dawr nghal rawh u e nih chu nih chu aw ka lo an lawm ve em ka lawm lutuk aw helai hian mizo sawl chi hrang hrang an nei bawk a e kawr chei te pawh a awm a aw heng laiah hian jacket nalh tak tak aw chapchar kut dawn a ni leh nghal a chapchar kut atana dress. Mawi em em mai a awm bawk a aw waist coat nalh tak tak aw han ha chhin teh han ti lang teh ka khang te ka dangdai nih kha khang te kha mawi lutuk e an duh dawn lutuk ringawt chuan scarf chi hrang hrang a awm bawk a aw hei helai ah hian saw puan a va han tam em e lo dawr nger ngei ro kha min hre tun ni leh nghal tawh. E lo hniam rawh u kha pawh a nalh lutuk i inhmeh lutuk tawp aw e ka lawm lutuk ka lawm lutuk aw a mawi tup kha thil kha aw aw lei ringawt rawh i inhmeh aw i nu lian sia i inhmeh tawp chap char kut atana mi duh deuh a nalh dawn mange aw tiraw i inhmeh hle mai. Aw eh an thil an zuar nalh khawp mai helaiah hian helai hian khumbeu te pawh a la awm zel a khumbeu pawh chi hrang hrang an nei a ni umm a lawmawm e heti laiah hian thi chi hrang hrang an nei bawk a chung lamah khian wholesale te an ti a aw a chung lamah pawh duh a tam em em ringawt mai chuvang chuan rawn leng ula he hmunah hian rawn kal vek rawh u aw chung lamah kal thei nia anmahni kut chhuak ngei a ni leh nghal a hei hi a hlu em em mai a ni. Aw helai hian bag chi hrang hrang a awm bawk a aw helaiah kan hmu a hei hi Sangbana college opposite chiah teh kha a ni a a awlsam khawp mai aw hei helai hian biakin Chanmari biakin kan tih kha kha leh Sangbana building khami laiah khan a thlang lam opposite ah khan an nei a. Chuvang chuan in lo dawr vek dawn nia, Mizo thawmhnaw tha tak tak an nei ni. E hei pawh lei dawn a keng teuh tawh mai. Aw han dawr tak tak teh se. Lu lutuk lutuk a tam lutuk. Aw Mizo scarf ya. Hei hi kan hotu nu ania chuanin ani hian hei Mizo thil bag te nichina thla ka rawn lak ang khan thil tam tak mai thian te present atan te kan zina kan thian te tan kan pek te kha hei tunah pawh hnam dang zawk an lo kal a hei hian rawn la leh tawh a ni chuan tunah an scarf chi hrang hrang te pawh an duh a khatiang khan helai hmunah hian i lo kal anga chuan keychain te fish magnet te thi chi hrang hrang a nei a, ipte chi hrang hrang a nei bawk a, chuan khum beu te a nei a, chuan painting te chapchar kut dress mawi tak tak thei thei ngei pawh vawinia hian chapchar kut dress tur Australia ah nasa pawn a ring ka kal ve dawn a kawm dawn a, chuta tan te pawh chuanin hei ka thian ten sawlai sawn a mawi an tia kan han lei nghal a, pahnih ngawt kan dawr nghe nghe a ni, chutiang khawp chuan ani hian a lo discount zel ang che u. Jimmy Pachuau channel atanga lo kal kan nia in tih chuan 10% a discount ni ngei tur ang a ngai. Aw kan lawm lutuk lo leng lut ngei ngei ro. Aw chuan a dawr hming kha TL Handloom a ni e in lo leng vek dawn nia. Aw Hrangvana College opposite leh Chanmari Presbyterian Biakin kha a ni mai. Aw. Awle khati zawng kha TL Handloom tun tuma ka rawn cover thei chhun chu a lo ni leh ta. Kan zaithiam Marina Varte te leh kan idol a top five te zing ami te, top three ami te anmahni dawr tur hian an lo awm nghe nghe a. Kan inhmu a, kan hlim tlang hle a ni. I lo la pan ve ngei dawn nia, in zavain chibai kan buk cheu Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Next video kan hmu leh vek dawn nia tun atan chuan bye bye vek ule.